Hello M and N family Mawitei Zonuni channel atangin ka subscriber te viewer te ka lo lawm leh vek chauh a vawiin hi sanghnih leh 26 January ni 26 maw paruk paruk a nih chu chuan. Tukin zingah hian in lo dam tlang em? Dam lo te lo dam vawng vawng ula, hei vawiin chu huan lamah feh ka tum a chumi hma chuan ka pangpar te ka lo ti lang leh lawk ang a, in saron te ahh hrik ten a lo bawm ve em? Saron hrik te a par a par rawn par tir te an zik kuh mum maw khatiang ang te ah a lo bei ve thin em khatiang ang kha a kah dan te a thatna te kan lo sawi ho leh dawn nia aw tichuan tui kan thal lawk ang a tui thianghlim bucket ah kan dah phawt ang aw. A chhan chu tui bucket khatah hian engzat nge kan telh ang pangpar kha kah kim vek ka duh dawn avangin umm tui bucket ah tui thianghlim kan dah phawt ang a maw ah a chhan chu a thianghlim vawi khat a siam nghal loh chuan ihh siam siam kha maw video siam nen khanin a lo buai thlak si a hemi khat hi pangpar kan kap kim vek ang. Umm khumi bucket ah khuanin tui ka dah tawh a chuan nim kasto eh nim multi nim kha ka rawn telh ang aw. Hun awl hi neih hi a har khawp mai a khawnge kha aw ka malti nim kha ni chinah khan inleng ka lo nei thut a silfai hluau hluau a khawnge maw ka dah le ui leh. Ka malti nim kha ka dahna kan zawng lawk aw e hetah hian a awm a nih hi ngaw rawh a. Hei hei hi malti nim a ni a. Hei hi chiang em aw hei hi malti nim a ni a hemi hi tui hi litre sawm leh hei hi litre sawm panga vel bawr niin ka ring a hei ml anga vel ka tel a nih chu hei ti hian. Tihian kan thlau hluau hluau vang hei. Tlem ang em aw. Umm tlem kan tih belh ange ka duh aiin a dal tlat. Umm tak lutuk a tih chi ni lo nia aw a chhan chu tak lutuk ai chuan dal deuh hlek a kah zin mai kha a pawimawh zawk a ni tih kha kan sawi duh a tichuan hei hemi ah hian hei an hrethiam mai em hei hemi hemi ah hian hei ti hian ti hian hei kah tur a awm lo va tah hianin kan thun ang umm. Chuan kan thun ang a thenkhat chuanin khawl khawlin an ti mai a khawl kha ka bun peih lo a chhan chu a hau tak reuh lutuk a khawl han bun kha entir nan hemi a spray a spray na battery hmang hi a awm ve tho va battery hmang te pawn a tih theih mahse kei chu hei hi siam chawp a han tih chawp hi awlsam mai a ka tia. Tihian kan kap ang ih in pangpar te a lo hrisel theih nan kah kha pawimawh a nih chu. Hei a hrik ina a bawm chu kir chuat hi an hmu mai maw hei te hi hmuh tham lo hian a lo bawm helai ah phei chuan hei a hmuh tham tawh lutuk a nih chu hei in hmu thiam mai em heng hi kah kah an ngai a nih chu vawi khat kah mai kha tawk lo a khu khutih ang khu maw a par eh a zik no ah hianin an awm duh em em mai a khami rawn par tur hi a lo bei thin a chu chu kan kap sur sur ang aw a pawimawh teh mai nia hei ah umm tihian tihian kah sur sur mai tur a ni tihian a pump a tlem a nih hi. Tihian kan kap ang aw maltinim hi a tha lutuk a ih in duh chuanin in lo chah ang a amaherawh chu hei zokhaw lama ka subscriber te bur hnih khat lek inthawn kha a buaithlak ve a nih chu maw. Chuvang chuan a duh kha in lo intiam rual ang a, kha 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 a duh in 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 intiam rual chuanin bur sawm te lo duh ta ula a chhan chu heng hi nakinah tangkai leh zelna tur chu awmzia chu ih englo hmarcha te in lo ching duh dawn ta pawnsetia te in lo ching duh dawn ta chumi hunah chuanin in la hmang duh dawn chauh a nia pui deuhin a bur kha in chhin anga ih a dah that thei a nih chu chuvang chuan khawi atang nge kan hmuh theih ang in tih anga ah min chah dawn nia aw pangpar te min chah pahin. Amah bur khat chauh inthawn kha chu delivery charge te nen awmzia a awm lo va, chuvang chuanin in duh chuanin min lo chah ang a maw. Min lo en dawn nia tikhan a chhan chu hnathawk lai thla in lak vak vak te kha ka hman bik lo nih chu mahse in lo tangkaipui ka duh bawk si a. Ih hei a dang hi chu min bawm sak em em lem hran lo va hei he hei hi ka ka lo enkawl lo a inhnuai varanda vela ka dah kual kha ni vangin an lo ro ri rei a ah hri hrisel lo hi chu hrik pawh hian an lo hre lutuk khaw ro ri rei maw a zungin a chawhmu chaw a chaw chaw a hmuh that loh ang chi hi an bei duh lutuk a chuvang chuanin. Kan pangpar te hetia hrik bawm lohna tur chuan ih a zung te a hnah te a kuh kung te a lei te a hrisel a ngai ni chu lei tha kan pek ngun te a ngai a hei natna te pawh hian tlem a taksa chak lo te hi a lo bawm duh em hi maw mihring ang chi ah pawh hian chuvang chuan tin bawm duh bik hrim hrim kumin chu hmun tinah hianin. Hei kan thiante ho te pawh hian an sawi an sawi thin a saron hi hrikin an bawm nasa lutuk an tia eng nge chhan ka hre lo kum in bik tin kan hrik kahna te hi maltinim hi a tha a ka tia ih ka sawi ta a ni mahse maltinim ah ngar ngar kan hman kha chuan hrik khan an lo hre ve a ni natna hrik hian maw chhan chu a hrik ngai ngawr ngawr a nih chuan khami do theihna kha an lo nei ve leh avangin ah engtin nge an lo ih khami anmahni ah khan hemi hrik huat lohna engtin nge ka tih ang natna hrik lo do let ve tu kha an lo nei ve leh an lo thlah pung ve leh ta khami avang khan kan damdawi te a ngai ngawr ngawr kan hmang tur a ni lo aw kha kha ka rawn sawi ve duh a mithiam te sawi ka hriat a nih chu hei ahh doctor maw hemi agriculture lama doctor ho ina an sawi hawr tih lampanga doctor ho in an sawi min hrilh mahni lawka min hrilh fiah a nih chu ka rawn sawi hi maw. Chuvang chuan entir nan Poinsettia a bik takin hrikina bawm bik ho nih chu Saron hi chu hrik hian a bawm lutuk lo kumin hian hei ka enkawl loh hi a lo bawm a ni mai a enkawl that phei chu an bawm vak lo ih chuvang chuanin a ngai ngawr ngawr kha hei maltinim a tha e tih vanga hman tlur tlur chi ni lo entir nan kuminah maltinim kan hmang ang chuan a kum leh ah insecticide dang kan hmang ang tin. Ih sap thufing in ka sawi fo ang khan Sap thufing in tih dam aiin inve loh ah inven a awlsam zawk an ti ka tih ang deuh khanin pangpar hrim hrim hi kah ve fo hi a lo tha a nih chu maw ih kah ve fo kha ih entir nan a hrik ina a bawm tawh hnua kah kha chu a then phei chu an tha thei tawh lo ta mahse hei ka van nei a ka saron te an lo tha leh em em a tia hrik ka kah ho thlalak ka rawn entir thin chu kha ih chu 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 chung ho chuan an ngeih em em mai a kan en dawn nia hrik ina a bawm ka kah tawh hnua lo pa. Heng ho hi hrikina a bawm bang ka kah tawh hnua lo par kha an ni ta hei a mawi em em mai a hei hi hnah rang baby pink ka tih kha a ni a hei hi kerela pink a ni thung ta maw hei a mawi em em mai a chuanin heng a eng phei chu bawm nasa lutuk a khat vek a ka chhan chhuah theih pawh ka ring lo zawk a mahse hei an par mawi em em mai hetah hian. Peach te pawh kha ka rawn tih lan hmasak kha maw ka tih ang khanin hrikina an a bawm si mahse hemi ka kah atanga lo tha leh ta ho kha an ni ta maw chu chu ka rawn ti lang leh duh nih chu. Tichuan damlo te lo dam vawng vawng ula vawiin ni Thawh tan ni upa ho in hmanlai chuan ni sakei an tih kha aw hnathawh ni alo ni vang hian ui mizo hi chu kan nuih zat hlak ve pathian eng nge ni thil hi kan phuah thiam ang reng khawp mai hei hi Leona galaxy nih hi rawn par tep rawn kuh mum aw he khai a van mawi dawn ve chuan hei hi Emmanuel ania hei rawn kuh mum bawk a. Chuan helaiah hian hei hi ostrich a ni ta a rawn par tur hi maw chuanin hei hi mexican ruby rose a rawn par bawk a hei hi ah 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 red rose kan tih ang chi kha a ni a hei ih an lo par ve tan tawh a. Heng ho hi hei Lara Harmony tih te maw hei geranium te pawh ka rawn saw thei tep tawh a hmun hran hranah ka dah kual avang hianin umm saw kha a la rem lutuk lo va hei ka daisy ka chhuan em em nih hi aw hei an mawi lutuk a a chhuang ve nia aw thlangra tiat tiat in an par kha nia maw thlangra tiat tiat a par hi chu chhuan awm ve nia. He khai an van hmuh nawm tak em chuan thlangra tiat a lo par leh tur umm ka siam mek an rawn kuh mum tan umm rainbow a rawn par tur an nih hi hei an mawi lutuk a hei hi a meng kiau te. A meng kiau te an nia hei hi par hlai pui pui an rawn par ang a maw hei an rawn par tan tawh ta a helai mi hi peach colour kha a ni a saw lai thleng sawn ti hian ka dah a umm saron te aw daisy lo par tur te leh hei umm eng nge ni ka saron ka a hrik ka kah mek ho kha an ni a hei hi. Hei hi par mawi lutuk tur Mizo saron buk lutuk a lo par tur a ni a a hrikin a bawm avangin umm hei a hrik hi an hmu mai em hei ti hian hei pawh hi kah sur sur ngai kan kap lawk ang e aw. Hei tak hi aw tihianin a hrikin a bawm sur sur hi kan kap anga chuanin kan video kan lo duh tawk anga damlo te lo dam vawng vawng ula. Pathianin rem a tih chuan ih kan inhmu leh thuai anga video tharah maw Pathian malsawmna kan chan te Pathian hnenah lawmthu kan sawi fo te kha a pawimawh a ni tih kha ih vawiinah hianin ka rawn sawi thelh tel leh duh a ka video lo thlir thin tu te ka subscriber te in zavai chungah lawmthu ka sawi a. In kal leh zel na turah duhsakna sang ber ka hlan chauh a, khum atanga min lo en dam lo tam tak te kha Lalpa hmingin lo dam vawng vawng ula zan tin in tan ka tawngtai ka tih kha maw khel lovin ka tawngtai a, Pathian hnenah in dam theihna tur te in thlamuan theihna tur te in tan tih theih nei lo mah ila ka video lo en tu te in tan ka tawngtai thin aw. Zavaiin ni hman nuam vek u le, bye bye vek u.